charisma ile bablu at chuan in nei tute room kongkhar chu hongin tha tumin an luta pona thermal khan lo ngakin an film kur viau maya in nei tute phone chu ri in police an local ti thermal chuan a rila bablu at chu text ngal vatin charisma nen chuan rang takin an tlan chi a in chu chuasan ngalin tlema police in an man trap ani ambupendar chu damdo in lama ruai ni in aliam chu ngai tu omlutuk ang kha ani lova ni masela ka ani wang chuan DCP vertical chuan ngai tu avele in aril ru a ha mel viau maya an mi man gudua chu dop tumin misual ho chu man chu an tum to don ani ole video hi like in min lo share sakle la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shram u asuto sa chuan gudua phone chu enin adar veka wang chuan anaw pakhat chu ahawa hetiang tura ni hleinem evidence ata na poimo wangin saranga ada tura lom ti ina rila anaw chuan a le peka chuan Sawisel bovin ka cheto ang ti ina changa jairus le SCP ni ti chuan gudua chu andop vebok SCP ni ti chuan i thopui te ming soiro tia dopin gudua chuan engma asoi du lova aming takte chu zotin pawan gulati ani thu ina changa ipi thil zor kharuk vekania tual thattu ini wangin ipi po kan lakol ti ina rila gudua chuan kapinen ti sualengma kan nei lo ti ina trang ve tlata jaira sa chuan officer ka khatia rilin ni ti inen chuan an beng do umol mola gudua chuan ka hlau thon wang chawa kap kani khatia soi ve tlatin jaira chuan kuta thak zela gudua chuan engma soi du lovin an thin rim ema wang chuan jaira le ni ti ichu anin thunun zo lova DCP vertical ichu ron lut ve in anaw te che dan chu thra atilova pon lama chuan anaw te nen in mu in ni ti ile jaira sa chu azil veta ani asuto chuan phone siam pakhat ko ngalin gudua phone cheto chu siam thatti ratuma chu technician chuan motherboard a cheveka ka siam thathei don emni tia rilin asuto sa chuan apoi mozia thu chu a rila an phone chu siam thattumin an buai ve khop mai DCP vertical chuan jaira sale SCP ni ti chu hawin engang pon thin rim ula in thin rim na in thunun thei turani in ben vak awang khan gudua in dop chuak theim ni ti ina zota ni ti chuan theilo tia changin DCP vertical chuan police in niya danang thapa chet in ngai ti in ruma chuan aluta gudua chu do vele in engma asoi du chuang lova DCP vertical chuan SCP ni ti hna IPC 302 303 le 304 mangin khailum turin ziak ro uti in gudua chu asoi thaya gudua lau chuan engma katilo tia rilin a thian te ming chu a rila thermal bablu le charisma I an ni thu soin bablu le charisma I chu in ngai zong an ni thu a rila SCP ni ti chuan rasa beauty parlor a thok thinem tia zotin gudua chuan a tho thin thu in a changa DCP vertical hna chuan charisma tho thin na hmun a hriat thu rilin pura kesa farnu an tha tak po kha akal thin thu a rila DCP vertical chuan charisma number chu nei tura rilin jairus ne na chuan gudu phone chu mangtang kai turin a rila gudua phone mang chuan a thian te man chu an tum ve bok SCP ni ti chuan dora thok ve mei chia chu khol ngalin charisma ming pum chu azota charisma solanki yani thu rilina number chu adila ni masela lo nei to lovin jairus le asuto sa chuan gudu ta thian dun thalak chu am prina misual ho chu man chu ngei an tum ve bok charisma le abial pa chu mu in bablu a chuan man tok ta ila engtin nge kan poisa howi kan ti angle kan mang bor mai anga tiroti ina zota tharmala chuan beka an poisa da chu lo check ve in engma amulova bablu a churan tho ve ngalin tharmala chuan an poisa nuai somli a bo thu chu alo rila bablu a chuan zong thale te tia rilin charisma ipon ani taipi cream chu alo in noi ve mol mola tharmala chuan I bial nu so na da bo aniang zo chin ro ti ina rila bablu a chuan ko ngalin poisa umna chu azot ta ani
bablu a chuan khonge kan poisa hi a om vek tia zotin charisma i chuan a chang theilok lova tharmal chuan vin repin income tax ho an lo kala an lata emni khonge poisa hi da soivat roti in a roka bablu chuan zot vele in charisma i chuan kador beauty parlor honna turin down payment pe ka ngaya ka peta vekani khati in a changa tharmar le bablu a chu thin rim le in bablu a chuan gudu le tharmal a chantur po i petalamo khonge ka poisa ve tur ti in a zota charisma i chuan midang kan tha le huna chan ka nei velo mayang tia changin bablu a chuan police lamin min ve renga midang kan that thei to lo i poisa pek na address min hrilla ka vala ang ti in a hawa charisma i chuan engma soi du lovin bablu a chuan a beng thunoka tharmal a chuan man bet ve in tu bo mang chuan an dopa charisma i chuan address su hrilim bablu a chuan mi hring pa ngai ini lo hi ti in a hrila tharmal a chuan that ngal mai ang ti a rotin bablu a chuan a ruang dana tur kan nei lo hi ti a changin charisma i chuan a be thuta an pani chuan chu thalin tharmal a nen chuan an in beya charisma i chuan a bana se in tharmal a chu a chu hluma bablu nen chuan in beile in bablu a chuan a rek beta ni ma sela mangai ema wang chuan tina theilo vin charisma i ero chuan a tina theya bablu a po chu a chu hlum vele ta ani charisma i chuan tu ma hriat lovin a in lu aruk lam chu panin tual that lowang chuan a om top topa police lampon na na mun chu chui chuakin jaira ste chuan an ron pana in chunga chuan lutin tharmal ate ruang chu an huwa an tual thana man ruwa po chu mu chuakin charisma ero chu an man man lova charisma i chu nungdama man tumin thei top chu an tum le ta ani am bupen dar po chu ron harpa ngai to in a fanu re bai chu ana en kola khonge inu a tia zot in re bai chu ana hotir thu in a changa ka khol sak don che emni tia zotin bupen dar chu ana ngai love ka file zinga khan insurance ka ti na a oma ka chunga eng po thleng se ati lai chu ana fanu chu ana ngai thlangam lova ka pai thale dona lom tia hrilim bupen dar po akul sot ani beromai DCP vertical chuan charisma te in lu nei tu pa chu bia in an le khapoi mo chu adila in nei tu pa chu mol mang taka in a lu tir thuwa changin subas khan a ron khola charisma ming diktak chu lata kumari ani thu hrilin a chena mun chu a ron hrila DCP vertical te chuan pan ngalin reilova an thlenga film khur tak chuan che in ina chuan an luta prakash solanki le afapa chu lo omin DCP vertical chuan in chung chu adap kim viau maya nima sela charisma chu mu tu ro om to lovin prakash chu akom ta ani and DCP vertical chuan charisma thalak chu phorin tunge ti ina zota prakash solanki chuan anu pui lata solanki ani thu ina changa tharuk liam ta khana fapane min chu santa alom ti ina tlambo thu chu arila DCP vertical chuan engwanga kalbonge ani tia zot le in prakash chuan ka hrebik lo nun nuam zok nei kha achaka mi hausa anga oma du wangin a kalbo ni bereng ka hriati in a changa DCP chuan no panghi afapa emni tia zotin prakash chuan ani thu in a changa DCP chuan khonge a omang inin nei lai khan beauty parlor a thok thinem ti in a zota prakash chuan charisma beauty parlor rasnagar bata showroom bula athok thin engwanga man du nge in ni ti in a zota DCP vertical chuan mitam tak thatu ani thu hrilin mani pasal le fatekal santu charisma anga an hriat chu ril rupiang sualani an ring to ani DCP vertical chuan SCP Nitin and charisma beauty parlor lamah chuan kala du thu jaira sa chu a hrila lata solanki chuan charisma ming ho in nun bulatran ti an hri a mei chia tual tha hre mi lo ani wang chuan man thuai an ngai ti an hre thiam bok charisma chuan an zong na sa ti hre to in a sam chu atan maka a thian te hriat mi lova a in lu alam chu pan ve to in auto chuan a kala adu thu sam nun nuam le dor nei tur chuan a kong dal tu te a that vek ani bermai DCP vertical le SCP ni ti chuan charisma dor chu tlo in lata kumari le lata solanki tia an hriat thin chu an hnen a thole tholo an zota dor nei tu nu charisma chuan tharuk liam ta khan ka hnen a hian a ron thok thin ti in a changa DCP vertical chuan engwanga bange ani tia zot le in
charisma chuan na thazok danga hmu aniang tia changin abana chan po a hrebik lova police ho chu puidu ma se hriat nei tlem ve hle in lata I chuan a chanchina zona sathin thu chu a hrila DCP chuan niti hne na a number la ro tia hrilin pona chuan a nga ka charisma chu khonge a don hrethiam lo hle in man lovin a tlam po mayang ti a lau ve khop mai ACP niti chuan DCP vertical hne na hodilin vertical po chuan a lo phalsaka a pasal ti tawreng ne na an boina chu chinfelatum veta ani charisma chuan a inluaruk chu thlengin ei tura siam molmola stek barrel ngat ngei mai kha inin dar thalanga chuan a in ena itumru boka I hlotling ngei don tia in bia ina omna mun chu police lampon an hrelova zong lui ma se a chet film kurve ema wang chuan zu alo invel mai ani ACP niti chu ho in a pasal nen chuan an in bia a pasal chuan cholo mangzo to in a pasal nu chuan thomno alo siam saka ACP niti chuan puitumin an bedu lova a pasal nen chuan in house pin lemron changdu su itan chol mangin karon hoa ni khatlek po kabula yom man lo ka chung te chuan pasal te za lo angin an ngai chi asin mi po police an ni moti turan ti ve mai ti in a hrila ni ti chuan ka na wangin ka boi ema hetiang zong hian ngai tu mi su ti in a hrila devinder chuan thin rimin ka tan hunin nei lo te chuan tinge min nei kher ti in an in hau thin rima SCP ni ti chuan ni e pasal ka nei hi ka ti suala ni tia changin an nu pa in kar chu aboi ve khop mai DCP vertical chuan bupendar chu vakanin a that lo azota bupendar chuan a that thua changin Jairus Khan min lo kana in thlenchin ka hrevek to hei TV lama kan thlenchin an puanga ingai dana ni lawm ti in azota DCP vertical chuan ka puan tira ni kha charisma hi khonge a omang o atlam bo dei to anga tia zotin bupendar chuan henu hian ril rulama harsat na nei ma se ati turi aplen lok vek karing a thiante a that ero aplena atel lo mai the tlambo wai chuan bi ru a thlan karing ti in a changa DCP chuan asuto sungai tu chuakin charisma call record chu en turina hrila charisma chuan a thiante ba ka restaurant pakhat chu zingdar nga le darup in kara a call thin ti an hrechuaka restaurant nei tu chu police station lama lo va hroi ula eitura deliver na mun kan hretheia ni chuan kan man chu kan mai ti in a hrila charisma I chu man chu an tum to ani ber mai Subasuan charisma eitur pethin tu chena mun chu panin avamana DCP vertical chuan ni ti chu komin ivalim lo mel veti ina zota chung ko boina an nei thuwa changin DCP chuan soipui turi du chuan ka om reng ania ti ina hrila LCP ni ti chuan charisma eitur pethin tu chu ya ges ani thu hrilin do pantum ta ani DCP vertical chuan ya ges chu zona zotin lata solan ki thalak chu intira khoya nge eitur riva pek thin ti ina zota ya ges chuan eitur order an tama ka hremai theilo tia changin zingdar nga le daruk in kara ipek na thin ti ina zot le a ya ges chuan hrechuakin DCP hne na chuan Subas Nagar lama inna lu athu chu a hrila a house number po B112 ani thu hrilin DCP vertical chuan kota thu thretua itrang theyang empty ina zota ya ges chuan a thei thuwa changin charisma bi ru na lam chu an panta ani DCP le anaute chuan charisma chena mun chu reilova thlengin ui abo na sat ema wang chuan charisma ngai chu a thalova pona chuakin police motor chu a hmuwa tlan chengal de in DCP te chuan a in an lu chila muhman lovin kongkhar hnung lama tang chuan a chu an ringa charisma kalliam tur chu muhman in DCP le anaute chuan an zela building pakhata chuan lu chilin alolon liam tur chu DCP vertical chuan a hmuwa tual tha mang charisma chu an man theita ani DCP vertical chuan charisma chu do pin tuala thalo thu chu asoi vetlata nimasila vertical chuan dop zelin a thiante pani kan tha an tuma wanga mani invenana a tha thu chu a hrila DCP chuan dop zelin charisma chu a in puanga
Rakes farnu kha avun a enkol thin thu soin dor honna poisa man tiam anga chuan a in soya ni masela thu tiama din lo thu hrilin nun nuam zok nei tura tuala tha thu chu a hrila DCP vertical chuan ril rulama har satna anei ti hrethiamina kalsana ani tai chu kholin apile pu thatu aman to thu chu a hrila media ho ma chuan puangin case chu an chingfela commissioner Kumar Khan ron kholin kamputen na I tho thada wangin DIG an langkai don che a iom na mun po an son phokang ti ina hrila Delhi crime chu DCP vertical le anauten an chingfelta ani